Amasain Krista ka unaw du tak tala ka mi hring pui nge te pathian an pui nge siam zong te chi bai thaber vek ule in hun le ni te la li suan an lo man nuam ve vek ule ke hi testimony claim te kan lo sei ve lo ka nga pathian min hroi na hi mak ka ti thin lalpa hi ka ta na wa tha e mi zong ta na tha ni mi du sak bi ka nei lo wa ke zu in zungol vei mi sual tak ni thin po sim na hun tha min pe a ka thilo te hi mak ka ti thin ani ka tun manuna te chia tla lo tam ta kom ve ni tur nei lampang hetiang ran nung ang te po hian min hliam na sa hle me a rul pon voi ni min chuk to a mai mom se te ti se te khoi pui se te zu in lai chuan thi nge na an tiang chi te kha ka tong na sa ani in dam lo a thilek le ka kom lai ten lalpan min chan chuak chiang he ani I lalpan du ber chu kan sual sim sim ngai kan le kan sim te ni a tur ran nung laka te po min hum hima zu rui thei thil setana man ro thalo zet laka ta min chan chuak boka lali su hi kan tharau le taksa damna ta hian tok em ani nun har satna keima ang kher ni lo chi hrang kan tor dan hi ang lo a tuar tu hian hote kan ngai po hi an tor nat viau chuan tu tan po anave kan kan hring nun kan ma chon te hi engpo ni sela li su hi tharau le taksa damna ta na to khani lo pan vela lo hnai vela tharau le taksa dam nai chang zelang lalpan ro puina chang zel ro se amen